Ole soi chan tak tak main ama kan he thili kalo posa avot mutamber kan ri ke pangkalo ti a ma se shet vek to angin solo leveling le solo stari ti tu tam tak anum to a ma se he thili sherang chung karon posa ni a chan chu attention in pek le pek lo kha shet ka du a tianga attention in pek han mu hian katana lim em a ti chuan in tan video tha tak tak ron upload ka tum zel don nia solo star le solo leveling du tak tak te khan tuna indu la ti lo ma ila nakina chuan indu ka lo le ti chhozel do na lo lungai lo photo la o ti chuan soi chanang le abul chan na chuan the clover kingdom a thingtlang pakhat hei chi village an ti chu lo lang chu ta father or sai or fai chuan now sen pani Asta le Yuno ta trap mek chu khem tu minakal han soi fi le zoila Asta zo khi anu chu le chita ni a anu hi magic chak tak an e wang le chu a magic chu a control le the lo wang chuan Asta chu ti na ta hlau bok chi a chu wang chuan heta ada ta ni chu ti lai Yuno ero chu the shape kingdom a lalfa pa tur ani a ma se nu le pa ta hi in donan thi awangin heta om ve tho hi ni kum som panga chu liam le ta chu ta Asta chuan sister Lily ne na min nei ro nakina chuan wizard king kalani don ania min nei chuan khowela mei chilim bera ka sia mangche lo ti sister Lily chuan lo changin Asta tengi ka ti theilo I u nau nu ka ni hi lo ti de Asta chu zak viang ma se jam lo mel ji thian ani theilo ko u nau nu poi ni lo ti ve le de chu ta sister Lily bok chuan ka sia lom ma se ka nei thei chuang lo che lo ti ve le Asta po chu zak ve to de nge ni ole ma se ka beidon san dong chuang lo che lung oi lo fashion chu na han ti le Asta chu over chau em wang chuan sister Lily poi na tum reng wang ni loin a water magic holy fish of love chu mang ta lok mai le chu ta tui chu magic mang chu ni siamin Asta chu ron ding ta pop mai a tum reng wang ni lo kan ti to kha sister Lily chuan Asta chu ngai dam ron di ngal sister Lily hian a magic chu control thei te mek mai ma se du lo zonga midangan over le tukan om hian in sum man lo thin zo ka ni chu ta u na pa ang mai lo en Yuno le a shui shui te chun lo thleng an ming hian soi zoi la asam sen hi aruru ni a mei chinau pang kor purple ha hi reka ni ti chuan mi panau pang sam brown hi nas ni in nau pang ber hi hello ni an vet thlen chuan chu ti Asta lo om chu an se thiam to le a chan chu voi tam tak tiang thili lo ti to thin wang ani chu ta na suan voi ing zat ngen hno to che beidong to ro aron ti Asta hi energetic deuh niangin profession hian Yuno ne na chuan tinge tianga nau pang molu tuk ti I suai kol reng sul fashion chuan han zot chu ta Yuno chuan rin lo dewa lo changin a chan chu mo nang anga mi toy trong thei le beng cheng bula om reng hi ka pai lo wang mo le lo ti zoi zui tu le hu tur po om chuang lo ni u na pa ka ti chan dan angin ngai dam kan dil sak le ang che ti pa chuan Yuno chuan sister Lily ngai dam dil tur chuan an kal ngal chu tianga Yuno lo chang chu Asta ngai da chu lo ni vak lo som panga chung kan lo cheng dun to a tuna kai ai mel that zo ka wang le I san zo ka wang hian tiang khan min ti mo thinrim deuh hian han soi ma se Yuno chu ngai thlo mang pana lang lo sister Lily ne na chuan Asta chu ngai dam dil sak le sister Lily point alo she thiam to viau hi ni chu ta Yuno chuan Asta chu thil kal dan chu shilin som panga ni ve to thu le na pang chi anga sister chu kol reng to lo tur chuan a shil Asta thin chu rim le zual kha tiang khan mo min ti le a ti pa chuan in suali la min ngama mi tu na o ting ha lang han ti pa zu zo Yuno chu fing dewa lang ti taka tu na chu ni lo we lo ti deuh mak chu ta na pang te chuan Asta chu ei lo zet hian a ti le ta magic pom hang thei si lo an lo ti Asta nan thil soi she chuan Asta hi energetic deuh kan ti to kha Asta chuan lo enula ka magic ultimate man lai hi lo en ro u han ti magic man chu han tum view thin ma se eng magic ma chu mang thei chuang lo chu tia magic a mang thei le lo chu Asta chu thin rim le to le Yuno le na te chuan an lo share chan to deuh nge ni eng ma soi lem lo chuan an lo en deuh top chu ta na su lo tong chuakin kha ka moi thil thiam ve chu tang kai na nei lo lutuk mai lo ti Asta pon lo chang ve le ngalin eng moi soya nau pang mai la ni kha min za ve ta che han ti ve le chu ta Asta an ani ka magic move tu mala shet lo hi ka mu tir che ngai ni mo han ti aruru po lo tong ve le in magic move chui nei tak tak mo lo ti ve le chu ta Asta han ti che chu magic move chu khoilama
kneeling push up chu lo ti dei ama bok chuan zam lo fashion hian min enula ka tiang nge ni ti thei ve don ami alo ti le dei hlom chu ti lai na u na pa Yuno chuan a win magic power mangin til dang dai tak chu lo siam chu til naupang ho in an mu chuan en turin an kal ngal sap sap Asta na mu ve chuan a zak ve to ngang aniang atlan che ngal dei hun pakata chuan a va thu chu ta sister Lily chu lo kalin lungai lo tur le an ma loka grimier lo lo om tur chu lo sil chu tianga midang fuina a han dong chu Asta chu lo lom hle a mi tuide chu tla ve hial Asta bok chuan dikalom grimier chu ka nga ngai ni chu mi hun a lo thlen huna chuan magic tam tak ka nei ve to anga ti chuan wizard king ang meya chakal ni don ani ti na nem pa mol mol bok Asta bok chuan magic tam tak ka nei huna chuan thil chalo tam tak siam thaturin ka fe chuk thinanga ka thei anga tam ka siam tha zo huna he mun nin om tak hi siam thaturin ka lo let le anga han tipa chu ta father ngai dan chu lo ni vak lo engtin nge soi thei jok tiang khan alo ting halvat Asta bok chuan Yuno pon shafa kalom anin om zia te chu ani lo mi Yuno ti in Asta chuan han zot ma se Yuno chuan lo chang lo ngoi reng chung chuan kal san mak jok sin chu in thlakin Yuno chu bi kan chunga chuan lo ding reng chu ta sister Lily chu lo lut ve in sister Lily chuan chu ti Asta kal san mak thei chu Asta ri lu na tur je te chu soin thata ka lo chan mai lo na chan te chu a han zot pa soi chun zomin ka ti chan zo ka chu ama angkhan omula ka du wang mai ni a han tipa ti chuan an nun lui chu sister chun soi chukin ila shia em ma kan in no pan laia Asta in liam tum khan chap chung in ni khain lo ho hlimuna in hlim du na chapuna in chap du na kha ni una om dan tur chu han tipa chu ta Yuno chun lo changin chu tianga om le thei ni to lo thu le mi pa ngai ni na anin an to lo thu chu na lo chang Yuno mi jin thlak lu tuk chu sister Lily chun mak lo ti hle dang chu lo lang le Asta chuan thei poto phian exar lo lamek wizard king ani chak thu te chu soin chu mi ni thei tur chuan na sa taka tran alak ngai thu te chu soipa ti chuan exar chu han la pa mol mol bok hun chu liam ve zelin grimier ceremony chu man le don ta he huni kumti na man chin ani magic nei to kumso pangat ling to ten an magic ti pun nan le an chak zul thei na man chin ani Asta chu lo lang le in alo phur le to le grimier le khabu ka don ve huna chuan magic an ei ve to tur thu te chu soin alo hlim hle chu ta grimier magic le khabu sem tur chuan grimier tower master chu lo kalta master chun thu soin hun rei tak grimier hian kalpui to thu le ma se tun thlenga hemuna tanga wizard king le magic nai tak ngel po an la om lo thu chu soi ma se chu mi wangan hol phal lo tur le an vai chuan wizard king ni chun thei vek thu le an tin vek thu te chu soi pa ti chuan grimier magic book chu semani don ta magic book sang sang te chu thlok kwalin a chunga om magic mang thei tu tur bula chuan an va thlok thazel an don nu chuan an lom jete an ngai hlut jete le magic chak tak an nei tup jete chun soi pa sap sap hlom chu ta Asta chuan grimier magic book chu lo dong ve le lo chingchi le ban phar mek chung chuan a don lo thu chu ron soi chu ta masterin a don ve lo na chan chu soi fia dan vak po shabik lo na koma ilo ti le mai don ye ti ve le top midang te chuan an lo ning hal vak vak father le sister te chuan an lo en ve reng hi ni sister chuan a khongai jete chu soi pa mol mol chu ta salim chuan tiang mihring khan engtin nge dong te lu lang ni tang kai na nei lo lu tuk mai aron ti ve bok chu ti line Asta hunga tang chuan grimier magic book wizard king ni theina le khabu chu ron eng ta phut mai a magic book ming hi 4-leaf clover ni chu thil masteran mu chuan makati rualin alo lom hle wizard king an nei ve thei tur thu te chu soi suk ngal a chan chu 4-leaf clover magic book dong ti hi wizard king an ni tlang pui wang ani chu ta in ring tok zet hian Yuno chuan wizard king kalani don ani tin ron soi ve le midang chum huna local te chu an ron aw ngal dur dur 4-leaf clover magic dong thenga tani ewang chuan an ngai sang ve hle father po chu lo phur ve hle karing reng ani Yuno he thili ti thei turi lo ti ve bok tenga una pa Yuno an ro puina le ham thatna zong zong dong bik chu Asta lung chu oi che lo Asta chu lo tong ve in lo ngak ro Yuno nang ai thajok le chakjok in kalau ki rang tuna chuan el pui ka ni to ang ring leng long chun an soi midang te chuan an lo nui vak vak a chan chu grimier thaber dong tu Yuno chu
ama Asta Grimir taknial po dong ve lo chuan lo el ve ringot wang ani ti chuan Yana chu chu ngal mei tum akalpa chuan zoi sap hian thil soin chu thil chui ti lo top tur ni chu Asta ni na chuna han tipa ceremony en man zo nuin midang te chun chuak ngal sap sap chu ta rep chi salik chu lo lang zoi hepa hian Yana magic book chu lak sak lo tu mani a chanchin hin soi le zoi la hepa hi magic nai ta ni china ma se magic te chu man kholo thina wangin an khotlang te chun an no chuaka magic night ani na tangpon an pei thang halani chu mini tang chuan an nun chu kholowin midang thil ruk te chu lo chinga a thil ruk te hi black market a sal ta thina ni sin chu in thlakin Asta chu lo lang chu tia Grimir pakhat po don ve lo chu alom lo zet te chu soipa no no ma se Asta chu beidong du chuang lo apoi lo engtiang a rei pon ni se he Grimir dong ve tur hian kumza emo kumsang khat po nga ngai se kang hak thawang ka theina hi ka tilang don ani a han tipa mun dang chu lo long le Salim chuan tianga ama aya thajok Grimir nei tuan lo om chu a thinrim hle chu thila wang chu ni na chu ti na ta lo tu mani chu ta Salim chuan a magic pa ngai le Grimir mi som khom chuan flame power mang hian a han bei ngal ma se Yana chuan Grimir chu lo mang ve lo owin magic mangin ol sam tak chuan aron tang thei zel chu ti Grimir po mang lawa ol sam taka an magic aron tan thei zel awang chuan Salim le a thian pa chuan mak an lo ti hle ti chuan an hlau tan deuh Salim chuan a thian pa chu thil engemoni tal ti tur hian a han ti top chu ta na china kan lo soi refchi salikha lo lang a magic chain power mang chuan Salim chu ron phur ngal mak Yona ma tak chuan lo ding in magic night ani thu chu soi i du chuan ruk ru ti pon min kau theyang han ti pa sap chu ta refchi chuan Yona chu a chain mang chuna ron phur ve le ngal ti chuan a Grimir magic book 4-leaf clover chu lak sak ngal dei chu thila lak sak na chan chu black market a tau taka sal thei don wang ani chu ti line Asta chuan thil thleng mek chu wa mu ti chuan an omna chuan awa chuang thlang hal che thing thei deuh ti taka a chuan thlak pa chuan banga in tau pal le chi Salim le Yana te chena lo in phur chu Asta na wa mu chuan a thinrim hle a thinrim ti zual nan refchi chuan Yona Grimir lo keng chu wa mu a thinrim lo tuk chu a pok lo chau hi ni berto ti chuan refchi chu Asta chuan bei ngal tum ma se refchi an a magic chain mang chuan ol sam takin alo khoi le dei zok chu ta refchi bok chuan Asta chu Grimir pakhat po den ve thei lo thu le engma ani ngai lo tu thu chu lo sil Asta chu in ngai tu vong vong in a thil soi chu dik riau in a sia a chan chu voi tam tak a be ya a tum nu apo engma ni thei lo wang ni Yana chu ron tong ve le in Asta chu ron aw ngal engei soya loser ni mo nangma ni kha kan nau pan lai pon thili thei lo om lo tiam in sil tu chu han tipa soi chun zomin Asta chu fui phunan ti in Yana chuan ke hi ni wizard king tur chu in ni chak ber thin kha han tipa Asta nang kha loser in ni ngai tur ni lo a chan chu he kho vela ka mi bei tur le kel pui ber tur chu nangma in iwang ni han ti le refchi chu lo tong ve le in Yana nang mi chak hian tianga magic po nei lo Asta hi moi bei tur chu lo ti ngal vat chu ta Asta chu ron dak chuak ta kala ka tang hian kal son ru room tak chuan a han ti ngal refchi chuan hlau ve deuin anung tol ngar dor Asta bok chu Grimir thar dong ve to turang hian om ngal a Grimir don tur hi an mai lo khop mai 5-leaf clover nga tani a chan chu a unau pa Yana don kha 4-leaf clover ani a 5-leaf clover chu a powerful tur je chu kan se thiam vek ome ole tun tum episode ta chuan tiang zong hi ni a kong in like subscribe le comment share lama te kan chan min lak pui ula episode dot le tur hi kan lo chang le vek ton nia